khaile kan channel min lo thlir sak thin tu te chibai kan ron buk masale evek cheu ani PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung somruk le pasari na ziak tu RT Hauzel TAITEA pi khuang choi ni alo thleng chu fatu ho po jing ni chuak sara thantui nen antle hliau hlom to antlai lo hlawin sial po pathum ngot an khong thlu nge a tu thuan bar huna meu chuan naupang ho hre deuh te po an chung te chuan an kai lui lop hloma alom ber le anuam ti ber an nia chutia an han ho pui po chu an khongai thak lek zok ani intina ni dang song ain me tui me tura lo in buat sai an ni boka sa me lowa bar an om love khwalwal ho le tualwal ho la chuan tlai lamalal nu silai vor chu chan ngei tumril ru in thil dang reng an ngai to tui hlei thei to me lovani khwal bon chak ho phei chu an in ring tokin chang ngei tura in ngain aruk tak chuan an hlimril ru hlom hle maya ma se chun wanglai chuan engma ti tura omlem lowa wangin tlai bo ruak lo thleng tur chu an ngak thup mai ani fatu ho po chu an in pei to in sabel te po chu changpui na Pfizer sor chuan khu in thing fakin an del fel thlap to tlang au pa in a thot kualangin mi pui lam po chu an ron kal khom zela an zu khon tur te po lallu ka chuan bel tlar tuar to mai fatu then khat chuan chung chu lo boi puin tua lai ala lalnu zona turin langan do ut mai bok ne leika puya chuan lal ho thut na turin savun hlai pui mai hi an pha duai mai poka an bul hnaya upa ho le lal fanu te po an thu tuai to mai chutia an han in pe khatta ka chuan lalnu po athuam tha ber ne na in duangin TAITEA chuan lal in chunga tang chuan aron kai chuaka luka bula hlanga athut na tur an siam saka chuan han thut tirin abula chuan TAITEA chu ading ve wang maya chu ta le khwalwal le tualwal te chuan lalnu chu an han zon kang ta le mi pui lam chu an lo phumur to mai lalmual zola chuan kalkual puin mi pui chuan kut beng le rol chu in an lo loma an sep lop mai poka chu ta le an lo nga hlel em mi pui nu naw lama chuan thimal chu TAITEA te pi tu chuan an han vor ta thin mai ale an vahan in chu na salui kher em kholai vai vut khuna salu tuk chu in mu har sakhop hialani nau pang then khat la in lo war zualin vai vut lo vor tok la bolo an hlim tlang te leika pui bula chuan han ngatin TAITEA te pi tu po an chuk veta leika puya thutna an siama chuan thut mun rem zui ngalin tlang au pa chuan ole tuna chuan kan lalnu in sia la vordona a chang nei turan yang han tilau lovin hrui hual ban chen vel tur hilalnu chu an ron pe a an se in chu turla luka hnuaya chuan an thlung sa run mai bok ne tu mai po chuan chan ngei tumin an lo in sang phek na sa to hlom khera mai chu ta le lalnu chuan a thei to pasanga chuan hrui hual chu han vor kangin tuala tlangwal ho ding khom lui mai chu an phuta suau mai le an tal na saboka vai vut khu po chung lama ding chho ngukin an han in chu tamai chu a pui mia te an in chil lumang ti chu an hlau thong hial zoka thachak deu ho chuan midang chu keu ko nokin hrui ron tlang na lai tura chuan an in hor lui maya chu ta le lalnu hrui vor a ron tla chu le mual nuam buan chak le khiang zol buan chak chuan lo man ve in an han in pota an han in chu zui tamaya awahan pui mia tak em alo nai ve deuh tlangwal te chu an per lop mai ne
than tla hluama an han in chu zet mai chu midang te chuan ho in an lo au phur bok ne tual char po achar zo me ulo chu ani an rap khok hlok maya tai te thian dun po chu an lo nui na sa in an bula thu khiang zol lal pa chuan dau phung tha hlek su o kha se pui kha I chang ngei turani ti in alo au phur ve boka chutia an lalpa mevin alo au ta ka chuan mual nuam lalpa po diau du bi khek lo le vom thang I chan pualani kha o se pui lo ngei turani alo ti ve lunga an ni lalte po hi in resa le in thian sa an ni big lova laina hnaila an ni hek lo chu wang chuan an buan chakte chuan chang ngei se an du ve tlatani reingial an han in po hnu chuan hrui hrual chuan dol zo ta hek lo le abung ta mok mai an tang na bok nen tlangwal ho chu an del thurum maya an hrui ken chu vai lau chung chuan lalnu omna lam chu an ron pana tlang au pa chuan lalnu chu ron bek borin a han ding chuak zui ngala ole a chan thazok in om lova kan lalnu in pakhat ve in a chan tir mai don cheu ani chu a han ti meu zong mi pui thom chu a pui hel kher mai ti chuan mi pui lam po chu an thun muna an thu zui le ta ngala tlang au pa bok chuan ole kan thil vor le tur po hi tu tan po chu thiang ani a chu du a piang chu lal tuala hian ron chuak ula a chang tu hne na kan lalnu in silaya pe don ani a han ti sui le lova lalnu chu hrui hrual bok ron pele in a ma a vor po a ro puin a hmu nom to nen tuna mi phei hi chu a ro pui le zual don ani tila alang sa reng maya tual wal ho po chuan chan ngei tum chuan an ron in hor khom na sa khera mai mi khwal chana an da mai phal bi khau lovani khwal wal te la in thasenga khwal kar hla atanga kal an ni poka chan ngei chu an tum ru hle mai boxi an in nor na sango tang le lalnu chuan ole an ha thokhat ome nula ho khan zu han sem te se a han ti chuan tlang au pa chuan a han puang zui lova nula ho po chu an phurin an mel du zong ten hrui hrual chu chang ngei se an du sak ve bok ne zu sem kwal pa chuan an han sei zau hloma pathloi le tlangwal then khat azak thei lo deuh te la chuan zu chu lo non thluwa manin lukai chal khopa lo lem man po an om nok mai tai te po dang ro non chau tur chu lo lem ve in chun ni sen sa hnuaya la a mel that chu azual em ni ti mai tur chuan alang po chek mai ne nula ho la in an thlek ning thei ngang lo zong ani reiak cho lo chuan zu te an han sem zo ta ka chuan an ron in hor khom le ta an han in peita ka chuan lalnu chuan a thei to pasanga hrui hrual chu a han vor le tlangwal ho chu an phule ta lui mai le awan mun nom ngai em vele bual rang hne na chuan tai te chuan ilo zutel ve lovani khamole han ti savin bual rang a chuan khai ka chang om chuang lo e mai ka tal ha buang bar lo zok te ang ti in anui hak maya huila chang big po om thei mai lo chuan mi pui chung lama chuan aleng nol renga reingial an in chu hnu chuan tlangwal tam tak chu an leng chuak lopa then khat beidong la akil hnai tu an ni hot to mai a big takin khiang zol buan chakte mual nuam le awang mun buan chakte chuan chan ngei chu an tumru kher maya an kara lo chu ve ngat tu tual wal buan chak nging lova po chuan thapui tak meu tho in a bei ve na sa hle mai poka rei fe hnu chuan buan chak pali bak chu an beidong ta deuh hloma an ni pali chuan hrui chu an chel ngara mai hloma chu ta le thei top choin tanan han la tak mai zong khotual buan chak chuan a chel zo tangang lova a thla ta hial mai
chu vele mi pui chu lo au durin nui thom le khek roi thom nen an buan chakte lo fui na nen beng le mi tatlai khera mai chu ta le khiang zol buan chak po chu atana fu lo lai tak chuan mual nuam buan chak chuan a kut chu a phi thak sak hlol maya lungdam lo fe chuan a thun mun lam chu a pan ta nuwa chu ta zet zong mual nuam le wang mun buan chak te chu an in thlur bing ta chi mai le an palianin an chak le ang tila hai tura omlo an del ngot po aritin chaupui tham set ani nge yang le minaran tan chuan han chawrual po an ni lovani chuta an han in malbe tran ta chule pui mia tak hi ani mi pui la in ho in an lo nor bok ne an hui von la anget tunin an han phi sok po chuan a tu zok ve po chuan an thla du der silo an kut le lam chu in thin thak sak tumin an kuta te chuan an han in man le nok thina ma se tha ala an in lom tokin han chung nung big la om ta lo chu hrui chu han vir puin hrui po chuan a do lo mayang ti po hla om sok takani reingial hrui in chua an in be nu chuan wang mun buan chak chuan tan hun han siam remin a han phi lop mai chu mual nuam pa tan mun rem fu lo la apai phei dora chulai tak chu lo tlan vir sau chung chuan a han the kwal le zet mai chu amari na nen an thlan tla kut nal to boxi chuan avuan het zo talo avon lai chu api tapur maya leichara dul pothur khop chuan atlu bok khup ta thor mai le chu vele mi pui chu an ding suawa an au ta dur mai wang hun lalpa po leika puya tang chuan azuang thalo chau chuani a hlimani ti chu a mela po chuan a hriat areng mai mual nuam buan chak po chu lung nur fe aron tho chuak train a chet lak fu tok lo chu a in thiam lo hle maya ma se a thian te chuan lo hne min an lo kwa lai hloma chu ta zong an in fiam na le hlim hlop chu a zawari ta reng mai mual nuam lal pat lom la chuan ngoi te lal nu kan ti ta sa in buan hi ti lo awahan tha em khuala alat lai chelo bok ne chu ta zong a chak tak po an khiat to hle ang chu mo han ti in lal dang te po chuan a thu soi chu an lo trom kher maya lal nu po chu han in ngai tu wangin au pa te chu a han mit mei kuala an ni po chuan an hnial lovani ti an mit menga chuan an lo lan tir ve bok ne chuta ni te se ani le enge lo mana kan han tiang o ka hele si e ka thina hrui sei ber so lo mana ka da e a han ti chuan an lom dar kher mai chuta tlang au pa chu ron ding chuak zui ngalin mual nuam ho hlim sului la eng dang an ngai tua lo ari khian an ri lui maya tlang au pa po chu ring taka han awin ole min lo ngai thateu a han tia chu tia tlang aw aron aw ta ka chuan mi pui po chu an ngoi zui ta thua pa tlang aw pa chuan ole tuna chuan in buan lam kan hoi to anga adu apiang tan tel thei aniang kan lal nu in a chak ber tan thina thaset mayaron tok tar le ta e a han ti meu mai zong mi pui hlim aw thom chu a pui hep kher mai tlang aw pa kianga chuan a tel tum te chu an ron soi sui naka an buan chak te bak chu tel tum po an om lem lo upa za denga chuan taite nang po ipiana that viau hi mo tha po in ei phianin karinge atiro pui tua tan in kho ai han o ve ta po che aron ti chuan midang te po chuan an lo nor ve sapa tai te la alo nui mai thunga ma se lal nu chuan akhai ani zong aru ala no e mai anti silong dange lo ti fatin arem ti chi lo devani ma se tai tia ero
tha lo phu zek to zoka tel ve chu chakin atan moya a riat lo wang chawa sial le silai po kha chu ve lo ani chau zoka tuna po lo man lam chu angai tu ber po ani lo ma se achak na zok chuan atur na e mani chutia an nor reng ta ka chuan mi pali chau zong munom en chung arei don lo te ania tia thiam taka an han nor le ta ka chuan tai te po chuan ni ang miang kapi lal ro pui mingin o ni ang ati ve ta api chuan a rem ti chi alo ma se han dan tlat chu dikin a rebik si lo chu ta le tlang au pa chuan ole atel tur te kharon chua khom ula mual sira hian a ron ding khom to a han ti chuan kho pali buan sak ba ka an be sei hau lovin tai te a ron chuak ve tlat mai mi pui ho la in makan ti in an lo thlek thup maya upa ho chuan in buan tur te chu an han ruang mana an ni ho zinga chuan tai te zong alang te bi khle mai ani chulal tupa ani na awang chuan lo ol ma sapot tur chuan anda khiang zol buan chak le mual nuam buan chak chu tlang au pa chuan han ko chuakin no pang hovin fawai an ron chung khom hal chung sung boka du thala cha tha chuan an chap dar zui maya ke pha pil thoya dain mual laya chuan in buan tur te po chu an in ma chon taran mai ngal chun kholama ve thung chuan za chu a chuan an tu thuan bar lai chuan ngoi te kapa thang zai la karim na arei ta hle a ola min po thadu hau lo mai ne engkima ka troi om tha in ka pui ni tin mai hi ani hota lal dang fa pa te hi abe sei deuh nge phei zong ka re hau lo na in min tum lo ru deuh tlata riat na kaneya chu wang chuan palai tir choi mai hi tha in ka re tariau mai a han ti chuan pu soi thanga chu han room mutin chu anar chemo ti in za chu a chu amel ko maya za chu a chuan ani deuh berang chu hetiang lam ka han soi la in ka kumbi alatlem e mai chu tiang lam zong kala hoilo atitlat zela chu wang chuan kalunga oi chi lovani an ti chuan apa chuan chu ti ani zong in lalpa kalo kam thon ma sa nge palai zong kan tir nge yang han ti in anu te po chuan a za po an wa zak lo zok ve nangina ilo du ve chu lom hlum lo chau tur an ni zok asin an ni mi chetang rang that chiat wanga mel fai vong ringot le ngal i du phot zong in kan nei em ang an lo ti ve hlaka za chu po a thin tot lu tuk chu aveng ve huai mai chu mini chuan za chu apa chuan lalpa hne na chuan soin alei ko zong hlir mai chuan thu a han vei vir vela lalpa po chuan a ve mai chuan le nang ni du lo tur khopin enge mo an han ni te chai chu le khoi danga a chuak hau lawang lungai hau su khai zan in la kau pa te valeng ro se tin aleng tur chuan upa pahni chu arwa zui ngal mia zan ria bar kham chuan lalpa hovin za chu ate in lama chuan leng khomin upa pahni te po chu thang zai te in aleng tur chuan an chuak zui ta ngala thang zai te in an han thlen chuan pon lama tang chuan kha in ommo len lu te in remti emo chu han ti lang in chunga tang chuan pa ber chuan an khon bol upa o a han khiat chuan e khai ron lut mol ro u khai ti in alo chon ngal thuaya an ni po chu lut zui ngalin e khai khon bol te meu in lo lan tak chu enge ni ta mi poi kan soi ta mai em ni le ti in hlau thong tak chuan thang zai pa chuan alo be ngal soka mi dang ho po chuan phok deuh tak chuan an lo mel thap hlom mai tab lama thutna an lo ke na chuan chung khat pa bula chuan mong han hung zui ve ngalin
vai bel beng mal pa han khu khar kharin upa suak lala chuan ni e hei kan ron loi lut ve roi mai ania poi pang zong in soi ran love hei kan khon bol min ber upa soi thangan afa pa za chu atan in fanu thang zai hi a otlat maya za po soi thei lovin palaya min ron tir ngot mai ani hi mo enge mo in ril ruput mang ni le a han ti dap dapa thang zai pa chu a thu ngoi wang maya anni u nau ho la chuan eng tin tak changang mo ti in pa ber chu an lo mel ve tlok maya thang zai ber po in sa seng man to big hek lo le in thot lok po om hau lovaron leng an ni veine tap kil lama chuan a lo thu ngoi ve kara chuta thang zai pa chuan a o han thian khar kharin ani tak ngo chu tiang song kan lo be sei hau lo thilani in min thong tak set ani ni e a enga po chu ni se chung kwa po in hetiang lam hi han soi thoi na ei po kan lo la nei lawa ril ruput dan tur po kathiam der lo mai ka ti a han ti ve chara upa sum khu ma chuan ni e adik na chen po a om nge yang in thot lok po a om chia lovani ma na ama ero chu kan upa mi zia la in ria kan lalpa nen la huang khata cheng an ni bok nen hetiang ani ta ka chuan rem thu in soi ngei po angai mele chu ti ani lo zong in tan ko la eng lo hle ta ve ang lo ti ve in thang zai te u naw la an nu ho chuan an mela eng lo kher maya pa ber po chuan alu thak lo pui chu hiat sat rengin ni e eng po ni se ti thei kan nei lo ti zong kan hai mol lo ve chung khat kan lo thu khom ve anga beng tharin kan la in ngai chang le don nia a han ti chuan upa te pani po chuan adik alom ma se vial chial lo ula naktip maya kan ron leng le don nia han tin thu dang po soi zui to lem lo chuan an chuak zui tanga la upa soi thanga tap chak zola chuan lalpa ho chuan zu an in bar renga kan palai te po chu an wa thang rei ve mo thu tam soi ngai hleinem kan dua kan nei do ne ti mai tura lom lalpa lukai to chuan han tin midang te po chuan an lo buk chil clear lalpa phei chu athinarim lo chau to mai nakin dewa chuan an palai te po chu ron thlengin zu an lo thli thuaya lalpa chuan kha enge in van eng thu nge an lo bil pui cheu a lo ti wata upa sum khu ma chuan a lalpa chu tiangin thu fum fe tak kan ron hon lem ri love he tiang hi kan lo be sei lem lova chung kwa po in kan la soi ngai hek lo kan lo soi tlang ve po waniang chu ti in min changa ani chuan man mo la naktipa kan ron sai le nang cheu ti in kan ron thla tamai ani han ti in an ngoi thap maya za chu apa chuan ani mo chu ti ani zongin an rem tura ngai la konge ka zu thum ber kharon la te u khai a han ti lunga lalpa chuan in vazai za ple mai mo kan lalpa in chumi huna chuan kan nei do ne ati ron ti mai ta cheu sotiang kan khota na tangkai na po nei hleilo mi khwalin min chim buai pha em reng ringot mai le ngala ka thu han hnial vai te se enge an ni an re khopang ati luk reng maya upa rang vela churon tong chuak ve in ngoi te lalpa chu tiang em mi chunga nuam leng zong amal som ngai love eng ang mi po ni se zai do le an din mun thlir thiam takin mole mi hring ve me zong in du zong le du lo zong te po an lo nei ve theya in tong pong nor be ngot chu afu berdonem ni damdap mai hian a han tia lalpa chuan e khai ke hi min za lo ma se poi ti hlek lovani mo ka chom ka ra in min za lovang mo
ka khua an om du ani chuan ka thu chu engkong ma in an hnial tur ani lo so tiang dai kil karami mai le ngal ati tak zela chuan upa rang vela po chuan a chang som du talova rang takin kan nei tur ani an thu le hla kan ngai chan po angai love a huna tan vasan lak ma ngei ni ro se a han ti le ta ka chuan huna tep ter hle to ti la an revek hloma ni tamaliam le ma in vasan lak an rel to ani khamo thangzai te chung kwa po in mukhomin an manga ang tak zetani an lalpa le zachu apa in kung kai dan la an re chiang bok nen palai te kam han thla dana po an tan chet ngai na reng a om si lo pulian tuala chuan ni e kan trong tun lo hrelo sela zachu azong kan it mol lo ti chu kan hretlang veka ma se angai na awang zong ani hi heti taka in lo mel tha kher hi apoita ani e han hial ngam la ni lo chuan le an ni pa fa hi kan lal an ni hot zong ani ber mai hi mo thangzai nang enge mo ingai dan le kan lo hria dana la vasan lak ma nge ya loi tura ti e an ti le ngal veinen ni tam a om ta hlek lo mai le ngal a han ti chuan thangzai lam chu an hoi thap maya mel ngui tak le mi tui tling kiau chung chuan ka hre mai big lo ka thin lung hian zeb na kemo lam kal tir tur om se zong tai tia va ko ka du hle mai han ti sepin an ngoi thap mai hloma thangzai pa churon tong vele in ni e kan fanu hian alung thlungang lo ti chu kan hre hlom to a beinge sei run dung an lo ti ma thon lovin zaka pale ral ru mate kha tlom ngai chu in an kal thei mai long mo a han ti chuan an ni pahni po chuan an nau thangzai chu an lai nat ve bok ne theilo thu om su kan na vitan chuan kan thei top kan chua ve bokang chu za chu ala atun kan it lo em hi mo han ti in an mel po a eng ve le ta deu hlome chuta thangzai pa chuan eng po ni se palai an lo kal le ani po in arem lo na lam soi lovin a hunero min po fan sak ve turin kan lo ngen ve anga chung te chu min pompui ve tura te po han be sei thangotila in thei angarangin in tlan wang don nia he khua tang hian keini ho zong chu kan chuak thei ma na le a han ti chuan zaka pale aral ru ma te po chu in siam ngalin a zan chuan an chuak zui tawang wanga zaka pale aral ru ma chuak ta chu an chung ten an ram chuak lai khonu ti in thu an lo than ve thung don ani me cher po chingam lo chuan thui fe an kala an chua hun la atlai to bok nen zan lai vela chuan khua tanga hla fe an om to me cher te chu an han pu chop le ria chutia me cher eng hnuai an han kalta ka chuan an kalpo asot ve ta viau mai ma se tai te khua hi an khua nen akar hlat dewa wangin zan thum vel chu an thang ngei ome an han ngai tua poin an nau thangzai te u nau chu an lai natin za chu ate ang mi okhrol tak mai na han chen chul tur chu an ngai ngam bik lo zana po mutmu tua reng tum lo chuan an kal par zela tai te kho hlat ziala a hretu an ni bok nen an thei ang chin kal zel mai chu an tum top mai ani sei pui kholal tua la chuan muang nuam buan chak le khiang zol buan chak chu an in ma chon ta teu maya an bula chuan tlang au pa churon chuk thla in mi pui la in an mu chak to chu an phu hut to mai bok nen an ri teng tung reng maya an mit po an khap phal meu to lo chu ani e an palian dunin an chak tok ti la chiang sa chu tianga palian in buan chu mu mai tur om hek lo le an van nei tak zetani chuta tlang au pa chuan khai le tan ro le
han ti treng cher chuai maya an ni pahnih pawh chuan tran la dun ngal phatin loman thatok taka om mai baka chutia kho rang khonga ngot buan chak zinga a chak ber ni hlut dan tur zia chu an hre thiam phareng mai nen khiang zol buan chak do phunga chuan a buan pui pa chu a tha a tha hle ani ti ria in phim khur taka beya a thiam na chang choya hne nge ya tum hle mai vom thanga la tu ma la kala tlom ngai reng lo tha chak em mai la chuan chak ber ni ngei tumin a buan pui pa chu midang ten an zom lo nan vor nge ya tum hle maya an han in nor phata tang chuan vom thanga chuan anor tol hun renga ma se do phunga chuan chu tingota in hne tir tum bi khau lovin a taksa chu leiton zau zawin aron nor pel zau fo nge a chu wang chuan vom thanga po chuan atong pong nor buan ngam ta chi alo ati fu lo vai chuan do thanga chuan alo vor dor thei ve tlatani chutia buan chakle thiam tak ve han in nor vel chu mi pui mi tatlain mu chian lo bik hlavin atong po an tong phal meu hlom lovani e an lalte ve la a chak lo zok ni hlavin an lo in humru ve tang boka rei fe an han in nor ta ka chuan an thlan la atlan asa to bok ne an nal zuk to maya chuta do phungan a han nor le ta chiam chu vom thanga chu lo tol her hetin an taksa la anal to bok ne do phunga chuan anor pial tange nge a chutia atum dan a han pel ta ka chuan ari na in malama abuk na sa to si ake pen nen a in mil to si lo ake che fu lo lai tak chuan vom thanga chuan avor tanol maile ma se ala tan ve thawa wang chuan a ming chawin avor ani beramai tlang au pa chuan ole han chol hlek ula kan tran le don nia han ti in mi pui chu an lo thom hul maya khiang zol lal pa po inveng man hek lo khiang zol lal pa po inveng man hek lo leika pui sudul khop chuan azuang zok mai mi pui la in munom ti emin awna chang po an helo hial khania chutia an han in vorta ka chuan thoman chhuwa thei ta chawani a tho ni na tana an han in vele ta ka chuan do phunga po chu afim khur zual sawa tharum a in thiam thil manangai ma zok ni in a hria an han in beile ta ka chuan do phunga chuan a choi kang ve ta hlau mai a tho thum na po chuan do phunga bok chuan chiang vak lova vor le in mual nuam khua chu an chak ta zok tlat mai le zaka pale ral ruma te kal ta po chu zan thum ngot an thang ta ka chuan sai khum khua chu an in pal thleng ve ta hiala an ril ru te chuan engtin tak za chu atelam chuan ti angmo thang zai pa te chuan a hun chu an son hlat pui thei ta ngem ti chu an ngai tua wang renga kho chung chu dai lut zui ngalin a man mo thak to em awang chuan muang chan chi ni to hek lo kho chung an han dai lut po chu lal in lam chu pan ding ngal satin an loi lut ngal sata lal in atang po chuan lo chon varin chutia mi khwal mang ang mel tak ron tei lut chu an lo thlek thap maya lal pa chuan ole kan khua in ron dai lu ve te miel chu le eng thil nge ni ta khoi lam khwal nge in ni le lo ti sokin thun na tur te chu alo ko mu ngala zaka pale ral ruma po in thun mun te an han rem fel nu chuan zaka pa chuan lalpa hei kan ron loi lut ve mop mai zong ania kan tum kan thel em long chu mo sai khum khua ni tura kan han ngai ngota a han ti chuan lalpa chuan in thel lo tura ngayang eng thil nge ni ta le eng ti tur bera ron loi lut nge mo in ni le alo ti ve le a zaka pa vek chuan eng lovania lalpa
in khua hian TAITEA ti mingpu a om rengem bual ranga po ani tho mai a han ti le a lalpa chuan upa ho chu han mel kwal ral ralin an ngoi deuh thap renga chuta lalpa chuan ome enge ni tangai chutia an ni pahni mingte in ron lam tak mai chu ni a han ti a zaka pa chuan ni e ke ni hi ngal chun khua kan ni a hun enge mo chen liam ta khan kan khonula mel tha thangzai adam lo na sa hle a thingam tak mewana ni in kan in chan ngei tura kan in da to la in TAITEA khan a thla a ko sak ta hlau maya chuta tang chuan rondam tha in ke ni po kan lom tak zet ani a han ti chuan thulom om lama ni bok nen an lo rin ang ani lo boxi lalpa chuan tlang au pa kha mi khwal te kha an chhol hal da nge ka zu thlum kha han pe to khai a han ti chuan tlang au pa po chuan aron perang kheramai an ni la mut mu po tua mang lova man mo takaron liam an ni poka an lem khol maya chuta zaka pa vek chuan han soi zom le in upa ho le lalpa ngei po chuan mit la lo lek chuan an lo thlek ran renga lalpa chuan min han kam thot zelte han ti hlukin zanria bar ala hun lo bok nen upa ho la in tin zai an la rel na hek lo zaka pa te thuron pai pon chu hriat chian ngei tum chuan eng dang reng an ngai ven hau lova chuta zaka pa chuan ole chutia thangzai a han dam that ta ka chuan a ma zong a in a mel po a thazwal ni in alanga kan kho buan chak za chu apa hi kan khon bol upa ni in kan lalpa hi athu hnuaya ada ne em bok nen hun rei fe za chu a chuan thangzai chu a hel renga ma se ani chuan adu ve hau lo nen za chu ala mi okhrol tak le mi chapo zet ani boxi thangzai chung te la in andu puina heklo ma se mi chedai kilkara mi ngang an nia za chu atela chuan an ngamin hne chu ngei po an tum hle a khotam tak lalfa pa te po in ron rimin kan khua po an ron loi na sa ve hle a ma se za chu a chuan alo buan lo le engtine mo taka lo ti sakin alo dip dal hne hle thina mande ule khan TAITEA le bual rang ron loi lut ve le in chu po chu za chu a chuan alo buan luya ma se TAITEA chu a hne lovin abin rep nge nge a chu za chu apa chuan thin rim puin lalpa la athu hnuai hne bok nen TAITEA te thian dun chu khua tanga chuwa ngal tur le anta na poi via wang tia vau zuin buaina a chuak ti ta dera maya ti chuan tia han soi zuin engkim mai chu a soi fai ta vek mai chuta tuna hian an ni pahni thangzai le TAITEA chu an in mangai hle ni omin kan lo hria tuna la za chu a chuan chan lo mai hlavin palaya ron tir baka thangzai chu nei lui tho tumin an ron be sei to si nen huna tep terin vasan lak ma nge in kan loi turani kan lalpa la chuan ati ve mia mai boxia engpo huamin TAITEA tran puina kan ron ngen thangot mai ni hi a han ti chuan lalpa le upa te chu an lo bu ngata khoilai a nge TAITEA te in chumin hril theim a man mo thakin thangzai po alainat om hle mai nen rang taka kan kir le angai ni zaka pan a han ti le chu lalpa le upa ho chu an phok hlom kheramai an ngai tuana chuan an ni thian dun khan an ni na engma an vatilang haulo ni nge in an rengala lalpa chuan atui bur muam chu han pik puatin ani tak mo thil buai thak tak ani bok chu mole a han tia upa rang ru ma po chuan ani tak chu mole o TAITEA kha hei kan lal tu pa hi ani a he in hi an in ani e a thlen na tur mun dik taka in ron thlen ani hi a han ti chuan zaka pate pahni chu an meng bial kol mai e
chu ti mo engma la kha asoi der silo mi van tlang mai ni tura kan lo ngai sin awahan in thup thei bok ve mo chu zong kan lalpa po khan alo zuam sual zet zong ani khamo eng lovania khoya nge ama reng reng po hi a om le hoi kwal ruai pa chuan a han ti le a lalpa chuan thok han la hakin ni e katupa hi mi ten enga ngai lem lo ma se kei chuan ka chuang ve viau thina nia keila hei kum tam han dai tur kani to lo nen kalal na chang tu tur po hi ania sin tuna zong api sei pui lalin khuanga choi dona azin chuak ani hi mo a han ti chuan zaka pate pahni chuan poyan ti mel kher mai an ril rula chu a man mo to takzet bok nen an hoi ruai mai zong ani e chuta eng po ni se kan lo ngak mai aniang chu eng chen nge an thang bowang a han ti le a lalpa chuan chu zong riat ni su le api in alo char ve mai thei bok nen kan khokar hi athui tham dewa zan thum thang vel ni in tuna zong zan nga an thang na ani to e a han ti chuan zaka pa chu han hui pap papin thang zai chu o kawa han khongai tak em khongai takin za chu ala katang hian TAITEA khan min ron chan chuak ram te se ti in min cha trok asin a han ti zuai raya lalpa le upa te po ril hai tak chuan an in en he horeng to mai chuta eng po ni se hei zan ria bara hun mai don bok nen upa bela te ina lo in ngat phot mai ula zan lama kan langai tua zui le don nia lalpa in a han ti chuan tlang au pa chuan a hruai chuak ta nga la ole tikhan bung somruk le pasari na chu alo top le ta a bung somruk le pariat na min lo ngai thak sak le theu donia kan channel hi ila subscribe ve lovani chuan min lo subscribe kan channel hi ila subscribe ve lovani chuan min lo subscribe sak ve turin in khongai na karon dile ani e